Kei leh ka thianpa tawnhriat bai Zakapa thingsul thliah rambuai hma khan Khawzawlah kan awm thin a, sipaiin kan khuan hal avangin chhawrtuiah kan ral tlan a, kum khat leh chanve vel kan awm a, kum khat phei chu thlawhhma pawh kan la ve nghe nghe a ni. Chumi kum bu seng lai chuan thil mak ang reng tak kan tawng ta. Ina awm chu vai hlau a tlan chhiat fo a ngaih thin avangin ram riah mai chu kan thlang zawk a. Hrangzuala te chhungkua nen kan ni a. Hrangzuala chu mna volunteer CEO a ni a, a clerk a riahpui bawk. A nupui leh a fapa nen kan vaiin panga kan ni. Zan khat chu Hrangzuala te pafa chuan hruiah buh an chil a, keini pathum chu thlamah kan awm a. Hrangzuala fapa chuan, Ka pu, lo chho teh u, a rawn ti a. Tichuan kan chho ta dial a. Hruiah chuan kan thu khawm a, rul lam kawng atangin thil puak ri pawp pawp a awm a, kan ngaithla thap mai. A puak ri chu a tam ta tawlh tawlh mai a. A ram dapin a rawn dap thla ta. Ngawpui chhungah te chuan a puak ta chuah chuah mai a. A puak ri chuan thangkhaw ka nei miah lo va. A ri lian pawh a ri te pawh a tang at vek mai a, an nu ber chuan vai an ni ang, kei zawng ka hlau a ti a, kei chuan hlau suh, khitiang ram rem lo atangin vai an rawn kal lo vang tiin ka tawng thlamuan a, thil puak chu kan lo lu kan vau chinah chuan a tawp hmak zel a, hetah chuan i kal lo ang u, Isua ho te an awm, an te vu mai an ti a nih chu tiin an nu hlauhlawp chu ka hnem a. Vau sir tawn tawnah a puak thla zel a, kan lo mawngah insuih fin leiin tuivawl lui lam panin a puak thla ta tuk tuk mai ni. Troy puk huai te nen insawm khawmin assembly an nei dawn a nih chu ka ti vel ta mai mai a, kan thlamah kan chhuk leh ta a ni. Chhawr tui pau palam deuh ho kan hrilh a, anni chuan sawlai neih kumah saw chuan tho mak tak tak a tam thin khawp mai. Nghalrual buh rawn ei tur ni awm tak hian vau chhungah an ngek sup sup thin a, buh karah silai nen kan lo chang a, kan bul lawk lawkah te an nguk liam sup sup mai ni. A chang leh sakei mi tih thaih ni awm tak te hian an rawn ti thin a, an ti a ni. Mak ve tak chu ni. Chhawrtuia kan awm lai bawk hian ni khat chu Pu Thangkaia nen len deng turin kan chhuak a, reng te luiah kan kal a, tui chang nen a infinna atangin kan deng chho va, kan man tha viau mai a tichuan li lian deuh pakhat kan thleng chho va, chumi chu kan han deng leh a, kan haw san ta a ni. Hemi hnuah hian ka thianpa chu mahin reng te luiah bawk chuan a lo zuk kal leh lo ni. A thil tawn chu hetiang hian min hrilh ta a ni. Tuichang chhuah atang bawk khan len ka deng chho leh a, kan tawpna kan hawsanna tak lipui kan deng leh chu len kha a nghing lian viau mai a, sangha lian deuh ka man ta nih dawn hi ka ti rilru hman a, kan hnuk chhuak chu le ka thil man chuan len chu a hlip sawk sawk a, lipuiah chuan lut leh ta daih mai, ka hlau a ka hlauh zia mai chu ka haw vang vang mai a ni tiin min hrilh ta a ni. Ka nau a rawn pawt thla, Bai, Joanna Tluangpui hmar zo te. Kum 28 kha a ni a, ka putea thiak lama awm hi a dam lo va, a nat zual deuh vang leh a rei dam tawh pawh an rin loh vang chuan ka nu leh ka unaute nen kan kal a, in lamah erawh ka pa leh ka pi an awm dawn avangin thlamuang takin kan kal a, kan naupang ber hmeichhia hi motor chhung uap lutukah a chuang thei miah lo va. Motor rui nasa deuh thin a ni a, ka pute hian a ngaihfal bik em avanga kal a ni a, chuti ni lo se chuan ka pa hova i lo nghak tur an ni a, mahse ka pute hun tawp hmu ve se kan duh avangin kan kal luih tir a, ka nu te leh ka unau dang ho te chu motor ah an chuang lut vek a, kei chuan ka bike ah ka nau motor rui nasa deuh thin hi ka phur ta a ni. Zan tlan kan ni a, ka putea chatthla mai thei dinhmunah a ding a ni tawh si a, a zan lana a chhuah a ngaih avanga chhuak ta kha kan ni a, sumsui kan thlen kha a dar zat ka chiang ta tlat lo va, zan lai vel a nih loh pawn zan lai chu a pel tawh awm e tih vel a ni awm e, a ni lo vek pawhin zinglam dar khat chu a ri thuak tawh ang. Sumsui atanga thiak inkarah chuan midum kham an tih hi a awm a, zan tlan kan nih mai piah lamah a rin laiin hemi zan hi zan dang aiin a vawt ang reng a, ka nau pawh chuan bike a chuan chuan a vawt duh dawn em mai tih thuah saw lian chha ve deuh mai hi a sin puk hlun mai a, chutianga ngawi renga midum kham kan tlan lai tak chuan thawk leh khatah ka nau chu a saw sin lai te nen lam chuan hnung lamah eu dawr hian kawngpui chhuat charah chuan a tla hlawm ta tawp mai a. Ka nau pawh chu a rawn rak tuar mai a. U Mama, ka hlau a nia rawn ti chul mai. Chutih rual chuan kan hnunga rawn tlan ve mek ka nute pawh chu motor chhung atang chuan an rak ve vak mai a, min rawn au chul mai. Din an rual nghal a, motor atang chuan ka nu chu hmanhmawh zetin a rawn tlan chhuak a, kei pawh hmanhmawh phe lengin ka bike khalh lai tih din rualin ka ding nghal vat mai. Chhuk thlak ka rual a, ka nau lam chu kan pan khawm a. Kan va thlen chuan ka nau chu a lo khur nasa mai a, a hlau lutuk chu a ha te chu a sehchilh nawk nawk mai a, engmah sawi thei lo va. Kei phei chuan hlauh ai maiin mak tih nain ka khat zawk a, ka nu te chuan a motor driver chuan a lo hmu chiang ni tur a ni. Khatia in tlan kha Bike seat hnung atang khan a rawn eu thla dawr a, tuar tual char laiah khan a puan sen lai nen a zangthal zawngin a tla thla a ni. A lan danah chuan pawt thla tu an awm niin ka hria a ti thawr mai a, khatianga driver berin pawt thla tu an awm niin ka hria tih takah chuan ka nu te leh ka unau te chu an thla bar a, an mang a ang ta kher mai le. Kei chuan ka tawng thlamuan a, engmah ni lovang a sawl sin kha a chhaina lian tham si a. Ka bike khawi emaw laiah a bat tang ang a, chu chuan a pawt thla a ni ang. Kan ti thla chawt pek a, kei ngei pawhin ka thusawi hi ka ring bik chiah lo va, mahse ka nu leh ka unaute an thla phang ang reng si a, khatianga thlamuan zawng anga ka sawi loh chuan an phili buai nasa dawn si a, an ngaihtuahawm ka tih vang zawk a ni. Ka nu chuan motor ah chuang ve mai rawh se, kei Bawia bike ah ka chuang mai ang a ti a, tichuan ka nau chu khur hlawk hlawk chung chuan motor chhungah hruaiin kan tlan chhuak leh ta hlawm a, ka rilru chu a kal bing hneh hle mai a, ka nu in a min biak pawh chu ka hre chang tawh lo va, ka nu chuan Lalrinhlu tih leh ka helmet a rawn ben thlawr a rual a, khatianga ka nu in ka helmet a rawn ben takah chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zuk mai a, enge a ka ti let he haw a. Ka nu chuan, Thusawi te hi ngaithla ta che, mak lutuk mai min tih a rual a. Chutianga ka nu nen tawng mawlh mawlh chunga kan tlan lai chuan ṭhiak chu kan thleng ta der mai. Ka pute te hi kawngpui ana awm an ni a, kan thleng chu an inchhung leh tual zawlah te chuan mi chu an lo tam khawp mai a. Khatianga ka pute te in kan lut te kha ka nau chu a la khur ngat ngat tho. Ka khawngaih zawk a. Ka pute chu kan va hmu ngei a, a lainat awm ngei mai. Kan thlen hnu reilo te ah chuan a thaw kawk mai a, a chat thla chu a ni nghal mai a. Midang lo awm ve te chuan in pute chuan a lo nghak tang tang chauh a nih dawn hi an lo ti a. Ka putea kan vui lai vel te pawh chuan ka nau chu a ṭah lo leh a khawng leh ṭhin a, engmah sawi ṭha thei lo bawk. Midang mit hmuah a nuam lo duh viau mai a, a tuk vui zawh ve leh ah chuan ka unau dangte nen chuan kan haw tlang nghal a, ka nu erawh zan khat riakin a cham a ngai a, in kan thleng chiah chu hnar a hlit phawi ang mai chuan ka nau chuan ka hlauh zia kha a rawn ti chhuak phawng mai a, a hma tawng dawn pawh a tawng chhuak thei miah si lo kha, ka pa leh ka pi bulah thil awmzia te kan sawi chuan ka pi chuan Kan nau thla hual sak a ngai, a ti ta mauh mai le. Kan hual sak ta a, a thla hual sak pah chuan thil awmzia kan zawt a. A sawi dan chuan khatia ka sawl sin lai, ka sin tha tur kha hnung lam atang hian tuimawni hian min rawn tham tawn tawn mai a, min pawt thla ta a ni. Min pawh thlak pawh khan ka beng zawnah thaw huam rih ka hria tiin a sawi a. Ka ngaihtuah chian hian ka nute chuan driver in pawt thla tu an awm niin ka hria. A tih lai kha ka hre chhuak zuk mai bawk a, tun thlengah ka ngaihtuah hian kei a mipa zawk pawh hi ka ṭim leh uai uai ṭhin a, ka nau chanah khan kan indah chhin a, mi zuk rap riau ta mai anih chu, mipa e ti lo chuan khat aṭang khan ka nau hi vawi khat mah a zin chhuak mang mang tawh ngai lo a ni. Kha lehkhabu rawn keutu kha tunge? Kum sanghnih 13 kha nia pawl sawm kan zir lai a ni. Khatih hun lai kha chuan high school exam dawn hnuaiah chuan kan zirtirtu ten hostel awm ngei ngei tur an tih avang chuan kan thian thum kei Sangsangi leh Mimi te pawh chuan thuawi tak chuan kan lut a. Kan sikul hming hi eng emaw thil thu leh a remchan zawk nan thu pangai avangin min lo hrethiam mai dawn nia. Aizawl khaw chhunga mi a ni tih chiang takin han sawi ila a mawi zawk awm ang e. Kan dawm pawn vei lamah hian lehkhabu bawm lianpui mai a awm a, chu lehkhabu bawmah chuan kan zirlaibu theuh chu dahna bik nei theuhin kan dah thin a. Lehkha kan zir dawn velah kan la chhuak a, kan dah leh mai thin a. Zan khat chu zing lam dar khat vel a ni tawh awm e. Kan dawm kawngkhar inhawng ri riai riai chuan min ti harh a, tu emaw chhuak deuh zuk hi kan han hmu a, a tirah chuan kan thiante zinga mi ni turah kan ngai a. Ka um e lem lo va, mutthilh leh tuma kan insiam rem chu kan lehkhabu dahna hmuna box tla ri chuai chuan min ti harh zuk mai. A, tunge maw ni le? Zanlai pela han che tla chu tia phun deuh nuah nuah chung chuan ka tho chhuak a, ka han pan chho va, kan dawm kawngkhar a hawn pah light ka nawn chu ka thiannu Ruati geometry box chhuatah chuan a lo ta dar nuai chu ka han hmu a. Ka pan chho hlek a, chhar mai thei a awm chu ka chhar a, a dahna hmunah ka dah fel pah chuan ka hawi kual vel ruai a, tumah ka hmu lo va, mak tihna chuan ka khat. Mahse, ka inher a, kan room lam pan tuma light off a ka lut tur chiah hi lehkhabu inkeu ri ka hre leh ta tlat mai. A rang a rangin light ka on a, kan lehkhabu bawm lam ka hawi chho chu tumah ka hmu leh ta chuang lo va, Mak ka tihna zual tulh tulh mai. Mi dawih zawk zawk ka nih loh vang nge hlauhna chang pawh ka hre mai lo va, vawi thum vawi li vel kan room lam ka pan tur light off ka zo chiah tia lehkhabu in keu ri chu ka hre nawn ta awn awn mai a, ka rilru ah chuan a tua pawh chu ni rawh sek sek. Lehkhabu keu tu hi chu ka va hmuhin ka va han hre dawn rua em tiin kan inseh ru a. Kan room kawngkhar bul thim thamah chuan ka ding ren rawn a, lehkhabu a rawn inkeu ve leh a inring rana lehkhabu keutu hmuh ngei tum chuan ka chang ta lawm. Rei pawh a la rial lovang tihah chuan rawn inkeu leh ta. A rang rangin light ka on thut mai a, tumah ka hmu leh ta chuang lo va. Chutah le, ka chuang tuahna phak bak thil chu ka tawng ta. Current chu a rawn su zuk zuk mai a, lehkhabu bawma lehkhabu A vai vai chuan a inkeu ta tluar tluar mai, ka hmul thi a ding a, ka murin ka ṭim uai uai mai bawk. Hlauhna la men lo hian nasa takin min man a, room a tlan luh mai tum. Dawm kawngkhar chu amah chuan a innem khar thuai mai a, ka hawng thei ta der lo. Ka phili buai nasa mai a, kawngka chu ka chum nasat pawhin min pui ru ka ti chul a, Kauri-ah chuan ka thiante ho mu lai chu an rawn harh a. Chhung lam atanga rawn hawn an tum thin. Kei la inpawn lam atanga hawn tumin ka bei ve fan fan bawk. Chutih lai chuan hnung lam atang hian kan warden Alfred-a kan tih mai chuan, Emily, enge ni ta? I au chiam chiam a mi rawn ti a. Ka hlau lutuk mittui tla phung chuan Alfred-a chu panin ka va kuah thlawp mai a. Sir, ka hlau. Kan lehkhabu dah ho hi amahin a rawn inkeu ri vak vak a ka ti chu Alfred-a chuan, Emily, i mit vai a ni ang, en ta che, in lehkhabu te chu hei in dah ngai ngaiin a awm vek hi, a ti a, ka nen chianga mak ka ti hle mai, thil awmzia chu ka hrethiam lo va, ka hmuh lai ngeiin lehkhabu a inkeu tluar tluar a, current a su zuk zuk kha a ni si a, chutah ka lu chu a rawn hai a, ka mit sut mai a, ni khawhre lovin ka tlu ta tawp mai ni. Ka harh leh chuan khumah ka mu a, ka chalah tui huin min lo dep a, ka bulah ka nu pawh a lo awm a, ka nu ka hmu chu ka kuh a, Nu, min hruai haw rawh, ka awm duh tawh lo, ka hlau, ka ti nghal ṭuau mai a. Kan principal pawh chuan ka dinhmun a hriat chuan a hrethiam a ni chek ang chu, ka nu ruala ka haw chu a phal a, ka haw ve ta mai a ni. Exam te pawh chu in atang chuan ka pe ta vek a, kan in exam zawh ni ah chuan ka thiante chuan min zawt ta ngei a, mahse an hlauh ka rin avang chuan ka hrilh duh ta lo law law, kan in exam zawh rualah khan kha sikul pawh kha ka mang tha ta vang vang mai ni. Tunge ka phurh? Kum sang hni pakua kha a ni a, a thla tak ka chiang ta lo. Durtlang damdawi inah ka nau a awm a, ka nu chuan a awmpui chawt mai. Ni khat chu ka nu chu eng emaw buaina avangin ka unau dang ten an lo awmpui rih a, zan dar sarih hnuah chuan ka han dah a, la haw lawk lo chuan ka awm ve rih a. Ka nau bul lawk a awm ve nu pakhat hi a fate pahnih hian an lo awmpui ve a, a fapa zawk chu Dariat hnua haw thlak tum a ni. An ni erawh hi chu Durtlang ram thar veng awm an ni awm e. Kei chuan kan chhuk rual dawn nia ka thlah ang che tia ka lo insawi pat tak sia chuan Dariat hnuah chuan kan chhuak a. Ka thian chhar thar nen chuan kan titi thla pah bawk. Chutah ka zu duh em em rawn sawi rawn sawi chhuah zauh pah chuan lo peng kawi la in dun ila tin min sawm ta mauh mai le. Ke zu duh na nana chuan ka it a. Ka aw liam nghal puat a, an in lam chu pan dingin kan khiat dun ta alawm. Mahse, ramhlun lam pana la haw thla tur ka nih vang chuan ka in tam ngam vak bik lo va. Zan dar sawm pakhat a ri tep tihah chuan thiana ka tlai lutuk dawn e, ka haw thla tawh zawk ange. Nakinah ni dangah kan la inhmu leng a, ka khilai ve dawn che ania ka ti a. Ani, a lo kai ve deuh tawh bawk nen thla pawh ka thlah mumal lem lo va. Dar 11 chho velah ka haw thla chu Durtlang lei tan ka thleng thla chu a vawt ta vat mai le. Ka jumper hak kha lum zawk zawk a lo ni lo nen vawt ka ti hle mai a, thli vawt a thaw deuh heuh heuh mai bawk a. Durtlang lei tan atanga ka tlan thla chu rinaiin motor dang tlan vei vak hmuh tur chu a vang ta pharh mai a. Hmuh chhunah vai motor lian buhfai phur emaw tih tur vel chauh a ni a, ka tlan thla zel chu eng emaw ni ka hriat ni. Keimah hian mawlhtu eng emaw deuh ka nei a, mak deuh mai chuan eng emaw ni hlauh nei ni awm tak hian ka awm a, ka hlauh ber lah ka hre si lo, ka hnung zang hi a kha tawkin a za leh chuai chuai thin a. Chutih lai chuan bawngkawn lam atang rawn tlan chho taxi pakhat leh a passenger ni ngei tur a ni, pakhat hian ka zawn an rawn thleng chu mak tih hmel deuh leh ka deuh ho hian min rawn en a. A passenger khan vawi khat chu min rawn kawk zauh leh ta nghal a, mahse tlan laklawh lai te ni nen engah vak ngai lovin ka tlan pel thla puat a, mak deuh mai motor chi hran hran chu a rawn chho leh phauh phauh thin a, chu mite ho chuan mak ti deuh hian min rawn en leh he hu thin, a chhan ka hre lo va, ka bike side glass atang chuan ka in en dik a, ka hmel engtin mah a awm bawk si lo. A ngaihna ka hre lo hle mai a, Haflong ka pel thla tur chiah chu kawng sirah chuan mi pahnih rawn ding chuan mak ti chetah min lo en chung hian i mi phurh kha an rawn ti chu ka tlan thlak rual chuan ka hre thawi fuang mai a. Chutianga an rawn au ri ka hriat takah chuan khal laklawh lai mah ni se kan ding dat a, ka hnung lam ka hawi a tumah ka hmu chuang si lo. Ka rilruah chuan motor rawn tlan ka tawk pheuh pheuh a, ka tawhte khan mak ti deuha min rawn en he haw thin te kha ka ngaihtuah chhuak a. Chutih lai chuan ka hnunga taxi rawn tlan thla chu ka hnungah a rawn ding chawt mai. A driver a rawn chhuak a, Thianpa, i tha maw? min rawn ti chhuak phawng mai. Kei chuan, Aw, tha ni mai e ka ti chu driver chuan ka hlauthawng ru lutuk a, ka rawn um thla char char che lawm, i mi phur kha a rawn ti ta mai a. Kei chuan, Tunge ka phurh? tih chuan mak ti zetin kan en a, driver chuan, Hmeichhe naupang niin ka hria, a hnungah seat ah hian a thu a, chuan i hnunga chul thuak thuak reng kha ka hmu lawm a rawn ti ta mai a, ka hmul thi chu a ding suang mai, ka ṭim nghal sung sung mai bawk. Taxi driver chuan, I phurh kha i hre miah lo em ni? min ti a, kei chuan bang bo zet leh hlau titih deuh chuan hre lo, engmah phur lo ang maiin a zang vek bawk si a ka ti chu mak min ti nasa mai. Keimah bawk chuan, Chu chu ni maw? Driver rawn tlan apiangin mak ti deuha min rawn en he haw thin ni. Khitah half lawng ka rawn pel thla tur pawh mipa pahnihin I mi phurh kha an rawn tih ri ka hria ka tih chu driver chuan ka ring reng a ni. I hriat loh kha engmah phur lo ang mai ni tlan an lawm min tih chu hlauh ai maiin mak tihna in ka khat leh zual a. Driver chuan zan a rei zual dawn kal rawh ka hmaah tlan la i hnung ka rawn dawl ange a ti a. Driver thlamuanna zarah lungmuang takin in ka thlen thah in ka thlen phah thei ta a ni. A pasal thi tawh thla hrang. Ka pasal chu hmankum August ni sawm khan thin tha lo vangin a boral thut mai a, a thi atangin thla li dawn chu a liam ta awm e. Kan fate indang tawh chuan min rawn awmpui a, thil mak deuh deuh kan tawng chho ta fo mai a ni. Chung kan thil tawn te chu keimahni tana han hlauhawm leh ṭihkhai em em tur a awm lo va, mahse a awm ngei a ni tih leh kan zingah hian eng emawni chu a cheng ve tih chu kan chiang tlang hle a. A boral nia khan ka fanu hian kan motor dahna kiangah chiang taka hmuh thu a sawi a, chumi hnu ni hnihna velah chuan diary ah ka lunglen zia leh ka rilrua thu awm ang ang te ziakin mitui nen hun ka hmang a, Chutih lai chuan daidep ka chalah a rawn fu hlauh mai a, kum 12 chhung chu chunglai hmunah chuan ka no cheng ve tawh a, chutiang daidep chu ka la hmu ngai hauh lo va, chumi ni atanga car hnihnaah chuan ka fanu chuan car dahna lamah compressor lo in on reng chu a zuk hmu a. A hun tam tak a hman thinna TV chung hmuna kan dah te chu tumah-in kan en loh lai te hian amah hian a inawn leh ringawt zel a. Ina kan awm loh chang te hian naupang ho chuan kan pa thuamhnaw a rim leh a hnathawh a sulphur rim a kut a chang bang thin rim te chu inchhungah chuan an hre leh ringawt zel a. Ka fanu nen chuan kan pa chu kan zingah chuan a awm ve ang mai hian kan be leh ringawt mai thin a, kan kiangah chuan a awm ve reng tih hi min hriat tir chu a tum ni berin kan hre thin a, kan nufa hian ka na zo ta chu a ni em lovang chu maw. Kum thum chhung ramhuai nen he chanchin ka sawi tur hi i nawi zawng a ni lo maithei a. Ka bula mite pawh He ka chanchin danglam tak ka hrilh fo thin hi ka rawn sawi chhawng dawn a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat khan kum ruk mi ka ni a, kan chhungkua chuan khaw dangah kan pem a, school tha zawk a awm a, a khua pawh a changkang zawk ni ngei tura kan rin vang a ni. Kan khaw hmasa ai chuan nuam zawk tak a ni a, chu khua in la chu a dangdai a, chhawng hnih chauh a ni a, ka pa chuan a chhan a zir chian chuan chu khua chu an din tirh lamah chuan an laihzawnna lei vung leh i lo vel zawng zawng chu chu hmunah chuan an paih khawm a, chuvang chuan chung inawmna chu pawng deuh ta bik niin an sawi thin a, chu hmunah chuan nuamsa taka kum sawm vel kan awm hnuah kan in chu tlem tih danglam kan duh a. Kan choka lam chu kan bungrua dahna nen chuan siam zawm mai kan duh a, chuvang chuan kan inbuan a foundation thenkhat chu kan chhut chhiat phah nual bawk. Chung kan thil tih vang chuan heng tawnhriat dangdai tak te hi kan tawng dawn tih reng kan hre lo va, kan in kan chei that hnuah chuan ka pa stereo system chu amah hian a rawn in on leh ringawt mai thin a, a rawn in on hun hi zan dar hnih te a ni tawh thin a ni. Ka pa chuan chutiang hunah chuan hna a thawk ngai em tih kan zawt thin a, chutiang thil chu ni dangah pawh a la tih ngai hauh lo vang chuan a mak kan ti ngei mai. Kan zuk thlen thlak chuan radio lo in on satliah mai ni tih kan hria, light emaw thil dang eih pawh lo in on a awm ngai lo vang chuan a mak kan ti thei ngei mai. Light kan on tih leh thawm lo chhuahna chu khawi lai nge tih hriat tum chuan ka ding ngawi reng tih chu ka la hria. Chutiang thil a thlen lai chuan keimah chauh chu harh ka awm a, ka unaunu chutih hun laia kum 14 mi lek chuan mi rawn fiam vel ni mai turah ka ngai a. Zinga kan thaw kim vek hnuah chuan ka nau chu ka hau a, ani chuan a ngaihna hre lovin a bang bo ngei mai. Ka nu leh pa te chuan eng thawm mah an hriat ve lo vang chuan min ngaihthu tak sak vak lem lo va, a hnu Thla hnih hnu vel thleng chuan chu thawm chu vawi eng emaw zah ka hre nghe nghe a ni. Zanlaiah chuan radio chu a rawn in on thut thut thinin a volume chu zawi muang hian a rawn in herh sang thin a, zuk chhuka zuk awp kher loh chuan a in play tlak tlak mai thin a, tumah chuan ka tih kan ti lo vek a, a ti tur awm lah kan hre der bawk si lo. A rawn in on hun lah muttui lai a ni kher kher bawk nen, a volume lah chu ninawm khawpa inherh san chang a rawn awm thin a, ka pa chu a thin a rim phah hial thin a ni. Chu a radio chu a ngainain volume sang lutuk a dah te hi phal ngai lo va, mahse ni pawh chuan thil thleng chu a ning ru ve tawh khawp mai. Ka nu leh pa te chuan ka nunau chuan kan ti a nih an ring a. Kan pahnih chuan min hau fo thin a, kan pha nasa thei khawp mai. Mahse, radio chauh pawh ni tawh lovin thil dang chu a rawn thleng leh ta tlat mai le. Inchung bathroom a lu ka suk lai te hian bathtub ah chuan tui chu ka herh ni miah si lo hian a rawn haw leh ringawt mai thin a. Ka unaute chuan min fiam ni mai turah ka ngai a. Bathroom chhunga parda phenah chuan an biru nih ring chuan kan keu vel thin a, tumah an awm ngai bawk si lo. Kan living room atang chuan inchung lam chu eng emaw chen a hmuh ve theih a, kan mit sir hian room pakhat atanga room danga a lut ni awm taka mi kal kan han hmu thin a, tin kan khum sira kan light dah te chu kan awm loh lai hian a lo in on leh ringawt zel bawk. Ka pa pawh hian zan laiah thawm avanga a mut theih loh thu hi a sawi fo thin bawk, tin a khum bula light pawh chu a lo in on ve fo thin thu a sawi bawk a. Ka thianpa leh ka pa pawhin tumah inah kan awm loh laiin inchhungah chuan tu emaw kal kual chen an hmu tawh bawk a. Hetiang thil a thlen hnu kum khatna velah ka pa chu a hnathawhna atangin kan inah a haw a, hetih lai hian midang tumah inah kan awm lo va. Kan inchung chhawna step tawpah chuan ka unaunu ang rual vel hmeichhe naupang lo ding reng mai chu a han hmu ta a ni. Chu nu chuan inhnuai lama kan bathroom awmna lam chu a kawk a. Chu nu chu a sam a buang a, kawr fual pawl a nghawng var a ha a, a kawr hak rawng pawh chiang takin a sawi thei a ni. A en reng lai chuan chu nu chu a kawhna lamah chuan a tlan thla thut mai a, ka pa chuan a kalna lam a en zui ngial pawh chuan tumah a hmu zui chuang lo va. Chumi ni atanga rei lo te ah chuan kan thianpa pawh chuan ka pa thil tawn ang chiah chu a tawng ve bawk. School kan bang a, chahbi kan pe a, in chu lo hawng tur chuan kan ti a, inchhunga a luh chiah chuan chu nu chu a han hmu a, a sam rawng leh a sam rawng leh a thuamhnaw hak rawng a sawi chu ka pa in a hmuh a sawi nen khan a inang chiah chiah mai a. Kan thil tawn te chu a tirah chuan kan hlau ve viau mai a, mahse kan hmuh tak fo ah chuan ngaiah kan nei a, thla kan hmuh thin lah hmeichhe naupang mai ni bawk nen fiamthu ah kan la a, kan hlimpui ta phian zawk a ni. Thil pakhat mak deuh erawh chu he kan in hi a tir ber neitu khan ama aman a luah atana a sak a ni a, mahse a luah zui duh ta miah lo va, kan lei hma a lo luah tawh te pawh khan an luah rei hmain an hralh leh zung zung mai thin a, kan in bul thut kan thian ah khan mi an lo phum tawh ang a, chumi thlarau chu kan kai tho tihna a ni mai angem le? Aw ṭih bai awm. Ramsa emaw thil dang thawm leh an hram ang chiah miina an zir ang hi in hre tawh ngai em le? In hriat tawh ngei chu ka ring, kei ngei pawhin tun hnai chu ka hre ve ta fo mai a, ṭum khat chu ka thawm hriat chu miten an sawi ṭhin leh an hriat tawh hnu ang kha a ni lo tlat mai. Kei hi ka pa tel lovin ka nuin min enkawl sei lian a. Kum sangkhat zakua sawmriat chho vel apiang ka ni. Ka pian kum hi chu kan zep ve ṭi ṭet ange. Midang ang thovin tlai lam a lo nih chuan bus atang chuan chhukin kan in lam chu ka pan hnak hnak mai a. Ka hmanhmawh lutuk lem lo va, a chhan chu ka hawna tur chu in nuam tak a nih loh bakah ka ṭih ruh ang reng khawp mai. Chuvang chuan a rei thei ang ber ka ṭhiante bulah chuan hun ka hmang ṭhin a. An haw dar vek hnuah kan inruak hawi lam pan chuan ka kal ve chauh thin a, zanlai nih hma chuan tumah an rawn haw dawn lo va, ka ril a ṭam bawk nen kan choka lam ka pan chuan ka hmul thi chu a ding sung sung ringawt zel a, hriat loh karin khua lah chu a lo thim leh der tawh mai. Inchhunga kan light neih zawng zawng chu ka on nghal vek mai a, ka nuin zanriah tur atana a siam sa tilum mai tura a siam chu ka tilum a, living room lamah kalin TV ka en a, engtin emawni hian ka awm tlat mai a, ka che vel te chu mi lo en reng tu an awm hian ka hre tlat leh nghal. Awm in awm em? tia kan tawng chhuah pawh chuan chhana reng ka dawng ngai lo va. Kan hawi kual ngial pawh chuan keimah bak chu tumah awm ve an awm lo va, zanriah tur ka pan lai chuan hei an rawn tih thawm chu ka hria, a tirah chuan T_V a ka thil play thawm ni mai turah ka ngai a, mahse ka rin ang chu ni ta hauh lo mai, ka hming ngei mai chuan min rawn koh ta a nih chu, chutah zet chuan muhil tui lai. Tuia min han theh ang mai chuan ka harh ta kawk mai a nih chu. Kan inhnuai thim lamah chuan thawm chu a awm chhunzawm a, hetah lo kal rawh a rawn ti ta a nih chu. Chu aw ka hriat chu ka hriat tawh hnu ni tlat hian ka hria. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka duh loh thu chuan ka chhang a. Minute eng emaw zat chu a reh vang vang mai. Ka nu room kawngkhar chu rawn insawi ri dawt dawtin min pui rawh tih thawm chu ka hre leh ta. Chu aw chu ka nu aw ang ka ti hle mai a, inah chuan tumah an awm ve bawk si lo. Kawngkhar bul vel chu hlau tak chung chuan ka va en a, tumah ka va hmu bawk si lo va. A hnu deuhah chuan aw bawk chuan, Min pui rawh, i nu hian puih ka ngai tih chu ka hre leh ta. Kawngkhar chu ka va veng ri thuai mai a, rang takin ka thiante in lam pan chuan ka tlan chhuak ta a ni. Ka nu rawn haw hma chuan ka thiante inah chuan ka awm ta ring a, chu inah chuan ka rei lo te chhung chu kan awm leh a, a hnu deuhah chuan khawpui lamah kan insawn ta a ni. Chutiang thawm maksak deuh deuh kan hriat thin pawh chuan min kian san ta a ni.